April ni song panga kumsang ni pani khan Air China thlona flight 129 chu khochia le chumjing na satakara Gimhe International Airport Busan South Korea tumatum lain Chetsual mi chuang za somruk paruk zinga za somni pakwa zetten nunna anchana ni hei South Korea ram chunga thlona Chetsual na rap thak ber tia soithin ania kumsang ni pali December tha a Jeju Air flight 2216 Chetsual na tilawa khachuan nunna chan hnem berna ani he airport a hian nitin thlona hengemaw zat an tumin an thlok chuaka harsada tok anom ngai me ulo he thlona chunga hian enge thleng bik engwanga Chetsual tamai nge ani le investigation report atanga an mu chhuah te hi kan ngai thla hudon ni o khonkhom chanela kan lo ma che April ni song panga kumsang ni pani jinglam ania Beijing International Airport a chuan China Air thlona flight 129 chu danpa ngai anga Gimhe International Airport South Korea panturin ain buat sai meka hemi truma thlona khaltu te hi captain Wu Shin Lu first officer Gao Li Ji le second officer Hao Xiang Ning te anni China ramsana a jinglam dariat le minute song panga a chuan Air China flight 129 chu Beijing Airport atang chuan thlok chuakin South Korea khopui pakhat Busan chu apanta a hemini hian passenger za somnga panga an chuanga pilot pathum le thoktu pariat tenen mishing za somruk paruk an chuanga ni passenger zinga hian South Korea mi jinho an tambera za somthum panga lai omin Chinese som pakwa le Uzbekistan mi pakhat an chuanga ni passenger te zinga hian Korean khwal jin ahu howa China jin an oma an tour guide Jion Bayungki hovin mi som pali anni hemi te hi first class cabin thlona malama chuang tura ticket book an nia ma se an tour guide ber hian hotela a passport le a bag te a theihnghilh awangin an let le a airport an then tlai awangin an thutna tura thu theilovin thlona hnunglama thutir anita ani an tour guide laga hian an lom lo hle nge ani Beijing atanga Busan hi Dakar khatle minute somli vel thlok tur an nia an thlona hi Boeing 767-200 ni in kumsong pasari service to ania ma se har satna le chian lo na engma anei lem lo ani Gimhe Airport Busan mi hi South Korea chimlam tuipui kama om ania abul vela tlangten an hual boka helai mun hi chum le ruain adu em maya khom dan le boruak hi in thlak thut rengin thitho dan ain thlak fo thin bok ani hewang hian he airport a chumlu dan landing approach po hi thlak angai fo thin renga thitho dan zongin azir lo chuan atum rem lo zok airport runway more le lama tanga tum angai changa om fo thin ani hetianga chum le ruain abo tam le thikal dan in thlak thut thin ani awang hian Korean Ministry of Construction and Transport chuan airport danglam big special airport ada nge he airport a tur pilot te chu pilot experience nei thale hetianga nga thiam tura training nei to te an ngai big thin ani airline sang te hian an na thin airport sang te hi thlir sangin Harsabik special airport anga chin chi an nei vek thina Air China po hian airport engemaw zat chu special airport list da anaya ma se Gimhe airport hi chung special airport zinga chuan ada tel lova chuwang chuan heminia an pilot te po hian he airport a tumdan harsa zoka tum thei tura training hi engma an nei lok lo ani heminia thlona khaltu te hi kumlama po lano pang angreng takle experience po langa lutuk lo an ni hloma captain Ushin Lu hi kumsom thuma upani in Dakar sangruk zanga tlinglo deuh thlona khal experience anei to a atamjok chu tuna akhal mek Boeing 767 angchia hian ania captain anga a experience hi chu thali emovel chau alania Busan airport a hian voinga chi alatum ani hemini hian ani hi thlona khal tu ber ani lova lo en puitu pilot monitoring ani First officer Gao Li Ji hi kumsom ni pakwa a upani in a flight experience si Dakar sanga zathum tlinglo deuh ni in hetiang ang thlona hian Dakar sang kha jani vel chau experience alania first officer ang hian thani vel chau experience alanei nge ani Gimhe airport a hian voi ni chau ala tumbok ani hi hemi tuma thlona khaltu ber pilot flying ani second officer Hao Xiang Ning phe hi chu kumsom ni pasari chau upani in Dakar sang kha jariat po ala thlok tlinglo ani hi tun flight a in biak po na radio communication changtu ani an van duaina tur hian engkim mai hi atang khome mo ti tur ania heminia Gimhe airport le ache vela hian khuwa ache le maya an mani ma a thlolu tum
thlona pariat lai mai te phei chu airport danga tumtir an lo ni to hial ani thilom dan hria thiam ol samjok nan gimhe airport runway omdan hi hansoi fi amasalokila he airport hian hoizong inang runway pani aneya chu lelam atanga man thei ve ni in runway 36L 36R 18R le 18L a oma technically chuan runway pali a om ang ani chu runway number pek dan hi video shan ka siam to a inen du chuan description a hian a link ka da e runway 36L hi man nuam ber le khuaina azir chuan an man tamber ania instrumental landing system a oma apan na kong lam hi tuipui ni in tlang sut la om lo ani amai ro chu thitho darin azir lo chang chuan runway more le lama tanga tumlu approach angai thina hei hi aviation chongkama chuan circling approach antia alema kan huang hian runway chu helin ale lam atanga tum turin runway 18L emo 18R hi man angai thin ani hei tak hi uluk ngai le training nei lok ngai chu anita a achan chu runway more le lam hlalo te a hian tlang sang tak aum wang ani air china thlona khan let leila pilot te chu runway 36L la tum turin anin bot sai chho meka thlona te hi an tum don hian approach briefing anti mai thlona him taka atum theina na ti tur le set neu tur ain tota an che dan tur duan lok sa om chu anti nge anga ya anni po hian approach briefing hi nei thlapin gimhe airport a tum tura ti ngai te chu anti mola air traffic control tower chuan runway 36L a tum turin phalna clearance an peya he runway hi chuan instrumental landing system ILS anei avangin khochia le chumjing hnuaya po har salutuk lovin atum thei thin ani air traffic controller chuan flight level zani somthum fit sing ni sangthum an hiama thlo phalna aron peya ti chuan first officer chuan thlona autopilot a chuan fit sing ni sangthum ma thlok turin a han seta chumi hnuwa fit sing khat sang sari asanga niam thlale turin phalna an hmule a chumi hnuwa chuan ATC lam chuan airport approach control lam nena in bezui turin antita a approach control lam chuan fit sang ruka sanga om turin clearance aron pevele a an thlona chu za som kwa degree south mila her turin atia hei hian thlona chu runway milin ada don ani an tum thei chep to tia chuan approach control lam chuan thitho danin azir lo em awangin runway 36L an tum thei don lo thu le ale lamjok runway 18R manga an tum angai tur thu aron shil le ta thut maya hei hi pilot te tan chuan thilboi thlak le film khurngai tak ani don ta ani he thlo khal tu pilot tu te ma hi hetiang hian he airport a hian an la tum ngai lova hei hi an voi khat na tur vek ani hetianga tum angai changa ti dan tur ruah man na hi siam lok sa vek ania chu uluk taka zom angai thin ani tin hetianga approach an thlak hian an approach thar man tur atan chuan pilot te hian briefing an nei nge tur ania ma se hei hi an ti talau ani runway 18R mang tura a thlo kual angai don chuan runway 36L la tum tur angin ILS approach an nei phot anga runway an hmu thei huna veilama degree somli panga velin an kualanga chuda tanga second somni aliam hnuwa dinglama koile in runway hoizong mil chia parallelin an thlok pheile anga runway more top zone an thlen huna second somni chiar le in dinglama koile in chuda tang chuan dinglama kual zelin runway nena an thlona hermilin an tum tur ani tin hetianga circling approach manga runway 18R man ani don chuan cockpit tukver dinglama tangin pilot ten engtiklai po in runway chu an hu thei reng tur ania runway an hu thei lo ani chuan an tum chu an thulanga abula tangin an ti thale tur ani hei ba ka hian airport atanga boruak mel khatle point sari ayahla an thlok tur ani lo bok ani tungtum angkhua chumjing chuai kara chuan hei hi thil zuam om lo tak ani don ani atua te ma hi he airport a hian hetiang hian an la tum ngai lova captain po hian hetianga tum hi flight simulator a po Beijing airport a tumdan chi ala training bok ani an thlona hi runway 36L ILS localizer bilin an siamrem to a runway an hmu vele hril turin control tower lam chuan an tia nunglama tanga chem tu thli anata wangin an thlona speed chu not za som sari panga angin langma sela an ground speed chu not zani somni dai ani an speed ti hniam nan hian first officer chuan captain hnen a chuan landing gear thlona ke thlak thla turin atia ti chuan thlona ke chu thlak thla in
athamor flap po degree som ni in anti chuak boka fit sang ni zan ni asanga anom mek ani airport chu mel ni vel chawa hla ani to a fit sang khat sanga omin runway an mu thei to a second officer chuan approach controller hna chuan runway an mu thei to thu ashila veilama kuala runway hel tur le tower control lam be pop turin atia ti chuan veilama an koya ma se tower control lam chu an be pop talo ani kan soi to ang khan heta hian degree somli panga a koi turan nia amai ro chu first officer hian thlona chu a koi tir na satok lova nunglama tangin thlin anor na sabok nen second somni liama runway ne na inzul tura thlona an han dangi le chuan ani dan tur a in runway chu an hnai dai tamaya hetianga runway zul zuya an thlo hian an air speed chu not za somli vel chau ni tur ania amai ro chu circling approach an ti dona briefing mu mal an nei lo awangin he instruction poimo tak hi an mai ningeya arin theya hetia an thlolai hian not za somruk laia chakin an thlokani nunglama tanga nortu thli an nei bok awangin an ground speed phei chu not za somriat lai akai chho ani ingai thak nuam ti zong ani chuan khonga in video min lo like sakla ingai dante comment lama min lo sei sak ve turin kange na che chutian boy mop lai chuan radio atang chuan approach controller chuan tower control lambe turin aron tile a ma se heta po hian tower control chu an labe pop ta chuang lo ani anua investigator ten an rin dana chuan an sap tong thiam chen tok lo wangin controller thu soi hi an shefu chi alo nia an ngai ani anua control tower chuan emergency frequency atangin cockpit chu aron be pop ta a dinglama an koile hun based on anti huna shil turin atia runway more top zone an thlen chuan captain chuan second somni timer chu aset le ta a ma se nunglama tanga thli an atawang chuan second somni chu areidona asia tawangin second som pathum aliam hnu chuan thlona khaltu zok first officer chu based on neitura dinglama kwaltran turin atia heta hian first officer hian thliana bok nen thlona control a har sat thu asoya captain chuan thrithiamin pilot junior zok tan chuan hetiang ang thlina hian thataka thlona chumtir a harang ti ringin ama zok chuan thlona chu a control chunjom tur thu asoita ti chuan chumtura anin buat sai lai hun laklo taka chuan an mo phurna chu anin thleng ta ani hei hian an pani chuan na apek bel ta a captain zok chuan thlona a khal to zok dona wangin ama a manruale screen sang lo en le lo vil chu first officer na anita a heiba ka hian atuk ver atangin runway chu a en angaya anom na lai chu thlona khal tu zok captain chu a hril reng bok angai ani hetianga mo phurna anin thleng chi a hian amaloka first officer hne na kual tura ati kha a theihnghilh ta dai nge captain chuan thlona chu her koi lovin a thlok tlang le ta zela dinglama koi talo chuan veilama tlem ala koi bel ta zo kani heti ati chan ni omalang chu captain hian runway chu an hnai lutukin a hria anga heta tanga an kual ngal chuan runway ne na in hermil turin an thlona chu a kual tir zo arin lo wang ani mel khothat lai le thil mu zau thei lai chu ni sela hei hi thil poilu tuk tur po ani lova ma se hemi tum hi chuan chhum azin na sat awangin a him lo ani hetia akwal tak mai lo awang hian he airport a circling approach nei ani dona hriat tur poimo tak runway atanga mail khatle point sari ai hla omlo tur tia chu an bo pel don ta ani based on tina tur huna an ti lo awang chuan an thlona chu runway atanga lazonga thlokin a him chin mail khatle point sari chu apel phei don ta a airport marlam lalotea tlang sang tak tak fit sang ni vel lai sang omna mun chu an thleng phei don to mai ani an thlo san jong hi fit za sari chau ani awangin an din mun hi a him to lo ani timer an set atang khan second somni pani aliam to a first officer chu angai atha to lowa dinglama kwal to turin captain chu ashrila ma se heti lai takhian tower control lam chuan trum turin clearance anron peve chi aboka chuwang chuan captain hian first officer thu soi hi ashe fu lo ani mai theye timer an set atanga second somli zat aliam nu chuan captain chuan autopilot chu offin based on nei turin thlona chu dinglama chuan herkwal ta a ma se an kwal tlai em awang hian runway hi an lo hlat man to hlia mel khatle point sari chunga om tur an ni lain mel ni le point nga zeta hla an lo om to ani chutia an kwal pa chuan captain chuan first officer omna lam cockpit dinglam tuk vera chang chuan leilam a hmu theya
mase runway chu a hmu mai lo first officer ne na chuan runway omna shil turin tia mase first officer hian runway omna chungchang engma soilovin captain chu an thlo san zong an altitude veng uluk turin atizoka achan chu heti lai hian fit zasari ai niama anum mekani tower control lam chuan radar atangin an thlona chu airport atangin a hlato hle ti an hmuwa radio atang chuan an tum thei don le don lo an ron zot le a mase communication changtu second officer chuan aomzia a hrithiam chi lo nge ni a chang lova chum chunga an lu le to sia wangin first officer po in runway omna a shelo captain po an thlo san zong vil le runway zong chuan a boi hle a heti mek lai hian tower control lam chuan ron bele in anomna aron zot le a second officer chuan base tana anom thuin a changa captain chuan first officer hne na chuan runway a hmu le hmu lo a zot le a first officer chuan a hmu lo thuin a changa an tum tur thula abula changa ti thatle go around mai turin captain chu a hrilta ani na taka chuan hunenga mo chen kalta atang khan runway hi an mu thei to lo ania runway an hmu lo tir khan first officer hian soin go around turin tita sela chu thil zong zong hi adanglam thei tur ania mase chu chu an tita si lo ani tundin huna po hian an tum an approach hi thulin abula changa tum thatle go around hi tinghal sela chu an la him thei arinoma mase first officer in an tum tur thula go around ti tura aron chungpo chuan captain hian engma aleti ta chuang lo ani pilot te hian chhum phena chuan tlang sang tak mai mount de fit zasari somnga panga ve laia sang aum ani ti chu an thresi lo first officer in go around tura captain a hrila changa second nga po aliam ma chuan an hma loka chhumkara tlang lo lang chu an hmuta thut maya first officer chu au thotin thlok sang ro tin captain chu a awa captain chuan theitopin a control na chu kuain thlona chu thlo san tir a han tuma thlona hmalam chu akang chho nge ya mase an him zo ta lo thlona chu tlang panga chuan na takin awa in so a ke dar ngalin a hnuloka na sa takin akang zui ngal ani tlang chip sang lai ber chu fit som nga lekin an thlo khum zo lova film khur ngai hote te ya an film khur tok lo awang le an ti nge nge tur ti lo an nei te awangin nun na hlutak za som ni pakwa zet chan anita ani vani thak takin mi chuang zong zong za som ruk paruk zinga somthum pasari te chu andam khu chuak lova hetiang taka atlana chunga dam chuak engemaw zat an lom thei hi chan chuak tu tele investigator te makti atling ani dam chuak zinga hian thlona captain berle crew pani antela atam zok chu kan soito korean khwalzin an tour guide in thila theihnghilh awanga tlai ta le thlona hnunglama chuan ngai ta te kha ania an hroi tu paina hotel room a passport le a bag a theihnghilh hlau chu an nuna chantu anita ati thei ome hetianga tlang an sudon nai hian ngatinge kokpita hian engma warning arik lo he thlona hian lei an hnai lutuka warning petu ground proximity sensor chu aum ngeya amai ro chu Boeing 767-200ER chuak masa hawa khan thlona chu tumtura setvel ania akete thlak ania flap te tol chuatir ani to hnu chuan ground proximity sensor hian warning apeto thin lo ani aversion tharzo ka chuan hetianga tumtura an set to landing configuration ada ani chungpo hian warning hi ritura duan ani to a mase chu thil thar aversion tharzo ka chu air china hian an thlona hian an hmang si lo ani he version tharzo khi manni sela chu he chianara phlak tak hi a thleng kher lovin arin om hei hi nunna chan khopa air china thlona Chetsual na masaber le omchun alaniri ani atir lama thilpa ngai tak anga lang chu be seilo takin chianara phlak taka atopta ani investigator te chuan he thil thleng hi mishing film khur tok lo wang ani ti in thutuk na an siama hetiang ang a thlen to lo na tur hian rodna an siam nual bok ani tu thiam lo nge nia kan hriat kan ngai dan te comments lama soi hawang o air china po inen fi ngalin dan le kalphung thar asiam nuala pilot te chu circling approach a tumdan training uluk tak an nei puile veka tin approach an thlak do na piangin uluk taka briefing tizel turin pilot te chu shilthar an di boka tin an thlona zong zonga ground proximity sensor chu aversion tharzokin an thlak vek bok ani gimhe airport po special airport category a da lutin he airport a tumtur te chu training thatak pek ani to thin ani video milo thlir sak awangin kalome milo subscribe tlat rengla
thungai nom tak tak nen kanon let le thua yang hun man nuam le